Himalayan kan khuh hawng dawn a, Mizoram atan vawiin Darli hi India ram hmun hrang hranga dealership a khuhhawnna hun neih tur a ni hrim hrim a. Amaherawhchu kan hria anga Himalayan hi an hype nasa khawp mai a, aman an announce hma pawh khanin hmuh tur a awm tawh a. Tichuan a hmain keini te pawh kan kal a, kan khalh chhin a, kan sales people te, kan service lampang mi te pawh an kal a. Amaherawhchu chu khalh ve chiah in ka hria ni kha chuan keini ho kha chu kan khalh a, thlalak te an phal miah lo a, video te pawh lak an phal lo a, tikhawp khan an strict em em mai a, zan khat kha i chi bu chi khan a rawn khalh leh ta thuai mai ni, a rawn lang leh ta vek mai a, an style hi mak khawp mai Royal Enfield hi an marketing strategy hi a dang a, chutiang vel chu ni a, amaherawhchu a takah vawiinah hian I kan hmu dawn a ni, Mizoram tan a phurawm khawp mai a, Himalayan hi thil phurawm tak a ni a, Himalayan hmasa kha a nihna takah chuanin UCE engine 350 thlak nan na an develop chho a ni a, mahsela khatiang adventure category ah khan a lut ta daih a, khatiang lai Himalayan an rawn release lai vel khan hemi engine leh hemi Final product tur hi an develop nghal char char tawh a ni, 2016 chho atang khan product pakhat develop tur hianin a duh rei khawp mai a, tichuan a lo chhuak ta hi a ni a. A hmasa Himalayan ai kha chuan tuna Himalayan hi chu changtlung zawk tur a ngaih a ni a, tin a thil nei ang chia te, a features bakah a power te, a weight te zawng zawng pawh duhthusam zawk a ni a. Siddhartha tak phei hi chuanin Bruce Lee-a a ti a, he Himalayan hi Bruce Lee-a lianpui ni si lo, chak tho tur si, agile tur si a ni a, mi hi chak tur chuanin len a ngai a, a agile a, a speed a tha a tih ang zawng khan a sawi a ni, chu chu kan Bruce Lee-a a ni e a ti a, Siddhartha chu kan hriang a, Siddharth Lal a ni a, MD a ni a, 1998 khan. Kum 25 mi lek niin Royal Enfield hi enkawl tan a, vawiinah chuan Eicher-ah MD a ni tawh a, kum 25 Royal Enfield leh Eicher hi a lo enkawl tawh a. Royal Enfield hi kan hrianga company thi lek lek tawh kha Siddharth-a pa Vikram Lal-a khan a lei a, share a lei a tikhan a neitu nihna a lo nei ta a. Vikram-a kha chu kum a upa tawh a, han tuipuina em em a nei lo a. Amaherawhchu Siddharth-a khan a tuipui em em mai a, 1998 velah chuan Royal Enfield awmzia chu kan hriang a, kan college kal lai a ni a, i chu kan it a, amaherawhchu engine hlui tak mai hmang khan bullet an siam a, enge thil hrang hrang cosmetic change kha a ni mai a, keipawn ka khal ve thin college luh lai hian kan ngaina a ni mai a. Amaherawhchu thil thar an nei vak lo va, amaherawhchu Siddharth-a'n an take over hnu kha chuan theih pa tawp a chhuah a, a brand hriatthiamna a nei a, chuvangin thil tam tak, thil thar tam tak kan hmuh theih phah ta a ni a. Tin, Himalayan bik tak te pawh hi a lo chhuahna chhan pakhat chu ka hriat sual loh chuan Auto Motor and Sports a thawk thin, Royal Enfield-a hemi Motoverse leh Rider Mania vel tichhuak tupa Sachin Chavan-a te nen hetah Ladakh lamah an han ride kha 500 a keng a, 500cc khatah khanin awlsam lohna buaithlak tam tak kha a awm a ni. Khami ni vang khan adventure bike develop duhna an nei a, tichuan Pierre Terblanche khan an design a hmasa mi kha amaherawhchu kan hria, kan duh em em a, kan tlan nasa a, amaherawhchu duhkhawp lohna te pawh a lo awm ve a, khanga duhkhawp lohna zawng zawng kha vawiina Himalayan 450 hi chuanin an paih tawh tura kan ngai a, kan khalh ve chinah pawh tha kan ti khawp mai a, chutiang chu a ni a, vawiina lo kal zawng zawng te kan lawm em em mai a, tichuan hei keini hi chu kan style hi dang a, kan ti lawk vak lo a, vawiinah kan u kan zinga u vi a lo tel ve a, a lawmawm ka ti khawp mai a, heng hmuna a rawn tel thei hi, chuvangin hei hi min pawh hawn sak turin ka sawm duh a. Keini hi nia Minister te emaw eng emaw te kan ti ve ngai chiah lo a, kan ngaihne vang a ni miah lo a, mahse hemi a biking khawvel a cheng te hian pawt phar se kan duh thin a, ka hrilh lawk miah lo a, mahse a lo tel thei vang hian ka lawm a, ka sawi tawh thin a, kan naupan tek laiin a bike khalh te hi kan ngaisang a, kan sawi nasa thin a, a tuihuah tlangah a thlawhpui tih te kha kan sawi thin dan a ni ta, khatiang zawng zawng kha a ni hi. Biking khawvelah Mizoramah a lo cheng nasa tawh a, bike hrang hrang a lo khalh tawh a. He vawiinah hi chuan review emaw preview emaw engine ah te hei Pu Muante te pawh an awm a, midang hrang hrangin lo kal a, vlogger te leh riders tha tak tak a chanchin in la hre loh loh a, ih review emaw preview emaw kan la nei thei dawn lo va, nakinah chuan awm thei turah ngai ila. Vawiinah chuan tlang zarh hrim hrim kan duh a, chu chu kan kalphung tur a ni a. Tunah U Via a lo sawm a, han mi han tlang zarh sak sela Himalayan Mizoram tan tlang zarh turin Pu Varnei chhungah a sawm a ni e. Vawiin hi rinlawkna pawh ka nei lo hei min han sawm thut a ni a, a ropui pawh ka ti a, chuan chuan Sangli leh paruk bawr vel atang khan a han bei tan chho a nia, Lawma Enfield dealership an nei duh te pawn khan thil tawp an chhuah tlang in ka hria a, hei vawiin ah hian hei Himalayan thar khawvel ila tunah hian an ngaihven em em, India ram chang ni lo khawvel Europe ah te phei chuan an ngaihven em em adventure bike hetia an build tura hmel han sawm thut mai chu keimah pawhin ka surprise a kan mak pawh ka inti ni. Tah chuan tunah hian Mizoram tan leh India rama Mizorama tha taka an hralh chhuah theih bakah theih nan leh India rama rider tam takina an enjoy theihna turin Mizoram chang ni loin tunah hian lawm takin kan unveil e. Kan thil vek tawh a, ih enge internet ah te youtube ah te kan hmu teuh tawh a, a engine hi a thar a ni a, kan hriat ang khan Sherpa tih an hming an pe a, an vuah a, Sherpa kan hria a, Sherpa ho hi tlang lawn thei tak mai an ni a, kha mite tribute nan khan a engine hmingah hian Sherpa an ti a ni. Pu Muante hian kan sawm ve leh thut teh anga inbuatsaih ru deuh theuhin a hria ni pawh hi paisa nei deuh nual a nia engemaw sawi duh a neih chuan. Zak thei lo deuh din a nih hmel a, hei tihah khan message ka dawng a, helai Himalayan 450 launch na turah hianin rawn tel ve thei nge maw tia ka lo call tawp mai a, e ka rawn tel dawn nia ka ti a, thui sawi dawn tih kha vawikhat mah an sawi lo a, amaherawh chu a hran pahin tih puar chaw ten an tih hnuah hemi a bike chang hi ka sawi ve ang video ka la ve ang ka ti a, engemaw ni chu entawn tur ka lo ziak lawk sa ve a, chu chu kan sawi chho mai ang a tunah hianin chinah khanin puar chuan thusawi kha ka lo ngaithla a, ngaihnawm ka ti khawp mai a, hei product an launch na hrang hrangah hian kan kal tam tawh a bike te motor te a neitu ten an thil zawrh chungchang chiang taka an sawi hi midang ka va sawi zel a ni lo se. A tam lutuk lo a, helaiah hi chuanin product thar an launch ngun tawh viau a, pawh a chaw hian an thil zawrh a product thar te a nihna ang tak hian a rawn sawi chhuak thei thin hi a fak awm ka ti a, chu chu ih ka ngaisang khawp mai a tih kha kan sawi hmasa phawt duh a, chuan chinah khan Royal Enfield history chu a rawn sawi thuak thuak tawh a, tam zawk chu ka sawi bet vak lo ang a, kum 24 lai bike an lo siam tawh a, 1956 atangin Chennai ah siam tan a, kal chho tluang viau a, 2008 atanga 2020 thleng khanin UC an tih chin a, ua chuan a rawn sawi kha, Unit Construction Engine an tih kha siam chho a, a hlawhtling em em a, kha khan Royal Enfield tun dinhmun hi a rawn thlen chho pui niin ka hria. Chuan chumi hnuah chuanin J series an tih 350cc single cylinder ho kha tuna push rod ni loin overhead camshaft hmang ho chi khan rawn siam chhuak ta. Chuan chumi belchhah tur chuanin L series 411cc ih Scram ah te leh Himalayan te pawh an hman kha. Kha kha L series engine an ti a, kha khan an rawn belchhah leh ta. Chuan an enge an flagship bike ho ah Continental ho vela an rawn hman 350cc parallel ah ni lo 650cc parallel engine kha P series an ti bawk a. Khatiang khan engine chi thum an nei mek a tunah hian chuan tunah a thar ber Sherpa 450 hi an rawn belchhah ta a ni. Hei hi Royal Enfield in tun hma lama an nei ngai lo leh an siam ngai loh thil tam tak he bike ah hian a rawn awm ta theuh mai a, chu chu ih a vai tah hian kan sawi vek thei ngem ka hre lo a, ih a ninawm ve thei a, hetiang thil sawi vak hi hetiang product launch ah hian amaherawhchu a danglam em a he thil hi ti teh ang a hma ih him len hmasa te ai khan tlem tlem kan sawi ang a, hmasa berin a hmel hi chu. Royal Enfield Himalayan hmasa leh khanin engemaw chenah a la inang a, a tum pawh a la inang a ni. Amaherawhchu a danglam lian ber chu a engine hi a ni a, Sherpa 452cc engine a ni a, Royal Enfield dangin an rawn ti ngai loh liquid cooled a rawn nei ta tlat mai a, hei hi chuan double overhead camshaft a rawn nei bawk ta. Tunlaia engine changkang kan tiin a nei tur ang zawng zawng hi chuan an rawn thuam vek a, hei hi six speed gearbox slipper and assist clutch nei a ni a, chuan he engine hi an rawn design dawn hianin ngaihtuahna thui tak neiin an design a, a chhan chu chinah khan pu Ar chuan he movie ah khan an rawn sawi tawh a, India ramah chauh ni lo khawvel hmun hrang hrangah an hrat nasa em em a he bike hi, chuvang chuanin adventure bike a nia, adventure bike hi kawng chhia chauh kalna tur a ni hauh lo a, adventure tih chu khawiah pawh kal thei tur tih ang kha a ni deuh mai a, khatianga hmun hrang hranga na tak tak an kal khanin freeway ah te thui tak tak tlan a ngai a, hei Pulosa ten an hriang a, mahni lawkah pawh Nepal te an zu kal a, khatah khanin a tam zawkah chuan kawng tha an tlan ka ring a, kan la kal ve hauh lo a, Nepal chu an nia kal tawh te kha an video te en chuanin hriang a, chuvang chuanin Royal Enfield Himalayan hmasa ho kha a tha lo tihna ni lovin kawng tui tak tak kawng tha tak taka an an tlan khanin duhkhawp lohna lian tak a awm ve a, chumi rawn khum tur chuan ti teng nichina Uar chuan a sawi ang khan a that lohna lai zawng zawng rawn khung turin engine thar an rawn pe a, he engine thar hi a tha khawp mai a, a power hi 40 PS 8000 rpm ah a rawn pe chho ta kang nasa khawp mai a hma mi nen chuan chuan maximum torque hi 40 Nm 5500 rpm ah a pe chhuak a, helai hi pawimawh deuh awm chu a maximum torque kha 40 Nm kha a hma mi ai khan 10 Nm velin a rawn tam a, chu mai ni loin 3000 rpm ah khanin 40 mm 40 Nm kha 90% 3000 rpm lekah khanin a maximum torque hi a pe chhuak deuh der tawh a ni chu. Chuvang chuanin rev sang deuh deuh a tlan ngai loin a tlan zur zur dawn ina ni deuh ber ang chu chuan six speed gearbox slipper and assist clutch kha chu sawi thui vak ngaiin ka hre lo a, kawng chak takin an tlan a, kawng kawiah gear lian khan an la thut a, a ke hnung a rawn tawlh zut zut lo nan hetah Slipper in assist clutch a awm a, chuan a clutch hniam turin assist a rawn awm bawk ta. Khang zawng zawng kha adventure thui tak taka bike khalh tu ten an mamawh a ni a, chuan compression ratio hi an rawn ti sang hret a, power a rawn neih tam theihna chhan pakhat hi a engine configuration zawng zawng a dan mai bakah compression ratio a rawn ti sang hret 11.5 a ni ta tlat mai a, a hma mi ai chuan tlemin petrol chu a duh tih ve ka ring. Amaherawhchu tun hnaia kan experience ah hianin Aizawl ah hianin petrol pump hrang hrang kan thum kual a, ban ai khan kan petrol quality a tha ta daih a, chu chu lawmawm ka ti khawp mai a, hei E twenty hman tawh tur an ti a, hei pawh hi E twenty compliant vek a ni tawh dawn, E twenty kha chu ka sawi vak tawh lo mai a, tlai hi chuan kan hriat vek ka ring a, ethanol 20% awm tihna kha a ni mai ta, khatiang a nih vang tak kha nge ka hre lo, Aizawl ah hian tun hma aiin kan petrol a tha tawh a, chumi hmang thei tur chuan ti mai teh ang, compression ratio sang an rawn pe a, compression ratio a san vang khan engine power pawh a rawn sang ta reng ta chuan a chassis hi a dang daih mai a, a hma kha chuanin half cradle hetlaia a chanve rawn kal kha a ni a, a engine kha a chanve rawn tuam a, chu chuan semi stress member ah a engine hi rawn hmang ta, tuna mi hi chu twin spar steel trellis frame an rawn hmang a, a engine khaitu hi a hnuai lamah in awm ta miah lo ta, a chung lamah in vuah vek ta. Fully stress member engine hi a ni ta a ni. Changkang em em a, i Royal Enfield hianin Harris Performance an lei tawh chu chu UK ah khuanin chassis siamtu specialist ropui leh enge hnuhma lian lutuk nei an ni ta. World Superbike ah te GP 500 a nih lai te khatiang ang ah khanin an chassis siam khan hmang thin a ni. Chutiang siamtu te chuan heta chassis hi an rawn siam tlat mai a. Continental GT 650 tih ho vel kha enga tinge khalh an awm em em na chhan kan tih chuanin he Harris company tho hian a chassis kha an siam a, Royal Enfield in a company khan lei tawh vangin Royal Enfield rawn chhuak thar ho hi a khalh a nuam ta em em na chhan pakhat chu a ni ta a ni. Chuan chumi a chassis tha lutuk rawn enge rawn bel chah leh tawh a thatna lai rawn paw chhuak thei tur thei tur chuanin hma lamah fork changkang lutuk an rawn hmang ta. Showa siam, Showa hi Japanese company an ni a, 43mm upside down fork, a upside down fork dan hi tlemin kan sawi thui deuh hlek ang a, SFF an ti a, separate function fork an ti a, a vei lam leh ding lam hi a inang lo a, a vei lamah hianin separate function fork ah chuanin damping cartridge a awm a, a ding lamah hianin pneumatic air spring a awm a, chu chu eng nge that bikna chhan USD pangngai aiin a zang a, chu chu tha phawt a. Chumi bakah chuanin hei adventure bike a nia, kawng tha lo leh sawp deuh deuhah te pawh kal chang a awm thei a, khatiangah khanin a fork oil seal hi a chhe ve duh mai thei dawn a ni. Upside down fork a nia, upside down fork ah chuan a tlangpui chuanin oil seal a ling chuan oil a rawn inbun chhuak nghal vek zel a, kha kha problem lian lutuk a ni ta. Amaherawhchu SFF fork ah chuanin separate function fork ah chuanin oil seal kha chhe mahse a oil kha vawi leh khat a rawn inbun chhuak nghal vek lo. Chu chu a advantage pakhat hle nia chuan a zang bawk maw? Changkanna hrang hrangin an rawn thuam a, a hnung lampang suspension pawh hi preload adjustable vek vek a ni a, linkage system chuan a ground clearance te pawh hi a hma aiin nasa takin a rawn tha a, chinah khan ka bulah khanin an sawi zauh a, Himalayan nei ho in an problem pakhat chu rit tak tak phurin an tlan thin ta, khalaiah khanin a thu hniam pur thin a, hetia a san thu ang hi ni lo a, thil rit deuh a chunga dah chuanin rider thu bawk ta a hniam ta pur thin ta, kha khanin a hnuai lamah a tauh buk buk kha a awm ve thei thin a ni. Chutiang ti danglam tur chuanin a ground clearance te pawh an rawn ti danglam vek a, chuan a seat hi a sang ang reng khawp mai, 825 mm a ni a, mahse hei hi kan sawi bel tur chu a seat height an teh hianin a ngilin an teh thin a ni, a ngil a teh chuanin 825 mm a sang viau mai thei, amaherawhchu kan hmuh theih ang hian helai hi a zen tha vek a, hei vang hianin hei a sin em em a, helai hianin uar chuan te chuan an hria an khalh tawh a, inrah khalh a awlsam em em an ti a, chuan he seat hi a tihsan thei a, a tihsan lampang hi chu tam zawk hi chuan kan mamawh ka ring lo, mahse china ka sawi tawh ang khanin Mizo te tan chauh leh India ram chauha hralh tur a siam a ni lo, khawvel pum huapa hralh tur a ni vangin sapa fit ruk chuang in an khalh tura design tho a nia, chuvang chuanin 825 mm kha 845 mm ah a original seat hi a tih san thei a, chuan optional in a hniam chi a la awm leh a, a seat 805 805 mm seat hniam a awm a, chu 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 pawh chu a tih san leh thei a, tuna original seat height 825 ah a tih san thei tiraw aw khatiang khanin ride ah sang leh a hniam tan hei hi an rawn design a ni. Chinah khan Ichi Boots kha i rawn sawi a, sap nu lian vak lo khan a tuai hneh ve khawp mai a maw? Chungah chuanin bike khan nuam tak a ni dawn tih kha chu chiang sa a ni a. A weight pawh hi a hma mi Himalayan hmasa ai khanin kg thum velin a rawn zang ta a, 196 kg a ni a. Tanky pawh litre thum in petrol a dawng tam, a hma mi kha 15 litres a ni ta, tuna mi hi 17 litres petrol a leng ta a ni. Chuan hma lamah hian TFT display changkang lutuk. Colour a ni tawh hei colour TFT display a bialin an rawn dah ta chak ang khawp mai a chuan thil pakhat kan tih tel rik tih rik tel tur chu hei navigation system nei hi a tam tawh a tunlaiah chuan scooter tak ngial pawh hian turn by turn navigation a rawn nei deuh vek tawh a bluetooth hmangin amaherawh chu Royal Enfield hian pakhatna nihna an nei chu heng tiang navigation system hmang ho ah hianin Google Maps hmang hi Royal Enfield hi khawvel pum huapa bike siamtu zawng zawng zingah Royal Enfield in Google Maps an hmang hmasa ber. A hma mi kha chu i navigation system tam zawk hi a hman tlak loh a awm ve a ni mai ta. Heta tripper system hi chu Google Maps a hman a hman vangin kan phone ami ang chiah hian reliable lutukin maw kha khatiang khanin an rawn siam a ni hman tlak. Thil hman tlak loh pakhat mah an rawn dah lo chuan. Ride mode a rawn nei ve ta, ride mode pali a nei a, a changkang khawp mai a, ABS a off thei a rawn siam hi hei hi kei chu ka ngai pawimawh khawp mai, a chhan chu tam takin ABS hi a tha chu tih kha tih tia company pawn inhran nan an hmang a ni, mahse bike khalh tam te chuan in hria a, kawng chhukah khan an kal a lo nal deuh zuk ta, kan han brake a, brake kan mamawh hun lai takah an rawn thlah phut a ching ta, chuan a rawn man leh thut khan kawng nal tawhah chuanin eng emaw palh ah. Thlarau a chhuak hman duh khawp mai a, then phei chu tluk miah lohna tura kan tluk phah ve zeuh zeuh. Khatiang kha awm ta a ni. Kan kalna kawng milin ABS hi a off thei a, chuan amaherawh chu i safety sang tak an dah ABS hi i sorkar laipui lamin an ngaih pawimawh em vangin tlan laklawh laiin ABS kha a off thei lo. Amaherawh chu i tlan lai khan off a i dah chuan i tlan lai. khan a on thei thung. ABS kha i off duh chuanin i din phawt a ngai thung. Chulai takah chu safety ABS off thei hi India ramah phei hian an support vak lo khawp mai a, he sorkar laipui lampang hian amaherawh chu kan khalna kawng leh kan khal duh dana zirin off theihna option an rawn dah hi tha ka ti em em a. Chuan ride mode pali a nei a, kha khami ride mode pali ah khanin tha ka tih lehna em em chu hei ride mode nei hi awm tam tawh ta tih. Scooter thenkhatah te pawh ride mode nei a awm ve tawh ta helai kan hmuh theih ang. Amaherawh chu hetah hi chuan a danglamna chu A ride mode kan han tih danglam khan economy tih te performance kan tih khanin khami a ride mode kan thlak khanin a power pek chhuah kha a rawn ti tlem ve lo ni. A rawn tih danglam zawka chu a rawn pek chhuah dan a zawk kha. Entir nan full power performance a kan duh chuanin a 40 horsepower pek chhuah kha a full in rawn pe pawp dawn ta tih rpm hniam deuh hlekah te pawh a rawn pe chhuak pawp dawn ta. 8000 rpm maximum a nih lai khanin rpm hniam deuh hlekah te pawh chak tak takin a rawn pe chhuak dawn. Mahse ride mode hniam deuh hlek eco mode kan hman chuanin a full a kan herh dan chuan 40 psi kha a pe chhuak dawn tho. Mahse linear deuh hlekin a ti thut thut lo turin entir nan kawng huah te ruah suarah te kawng dahlah te kan tlan khan car kha a tangkai dawn a ni. Chuan joystick an ti a hei helaia ih a ride mode aka a handle bar atanga tih zung zung theih mai a ni ta. Chuan eng nge ka sawi leh aw aw a brake hi a brake hi a tha khawp mai a hma lamah 320 mm hnung lamah 270 mm a rawn hmang bawk a chuan ABS a awm vek kan tih tawh kha Bybri an hmang a Bybri hi By Brembo tihna an mai ta Brembo chu kan hre vek ang a Italian company a khawvela brake siam tur changkang ber an ni a India leh South East Asia hman ve tur Brembo in an design tho mahse a tlawm deuh hlek chi chu chu Bybri an ni ta By Brembo maw chutiang ang chu a rawn hmang a ni chuan ground clearance kan chin aha kan sawi nen nual tawh a 230 mm a ni a ih thui tak tak kal leh kawng chhi chheng chhe deuh deuh kal thin tan chuan thu lawmawm tak a nih ka ring a chu bakah chuanin throttle body hi 42 mm a rawn hmang a 42 mm hmang pa chin hi chu bike chak leh bike lian anga kan ngaih bike tha anga kan ngaih chinah 42 mm hi a rawn hmang a hei bike an tune te pawn 42 mm chin hi chu a lian tha tawh khawp mai a a lian kha petrol a her ringawt lo a chin a ka sawi tawh ang khanin a engine in hemi engine an rawn tih danglam hianin a maximum power leh maximum torque ringawt rawn pe chhuak tam kha an design dan a ni lo a, adventure bike a nih chuanin full power leh full throttle khan mi an tlan reng dawn lo a kawng a zirin a rev range eng nge a maximum torque ni loin a torque hrim hrim a pek chhuah hi rpm hniam atanga sang zau deuhin power tha deuh a rawn pe chhuak dawn a ni. Bike thenkhat chu maximum power tam deuh a pe chhuak a mahse rpm sang deuhah chuan khang kha a rawn pe chhuak a, kawng a zirin leh khalh thiam dan a zirin mi tam takin khang power tam tak kha kan hmang thei lo. Hei hi chu chutiang ni loin kawp sei deuh, kawp tawi deuh, khalh thiam deuh, khalh thiam vak lo tan pawha kawng tha deuh leh kawng chhe deuhah pawh khalh zung zung thei turin an rawn design chhuak ta a ni a. Kha bak kha chu thil sawi tur tam tak a la awm dawn a, amaherawh chu chin a ka sawi ah khan thui lutuk ka sawi chuan in ning mai thei a, ih nakinah kei ai hria tam tak pawhin awm ang a, chuan ka la khalh chhin bik miah lo a hei nakinah khalh chhin hunah riding impression te chu kan pe thei ang a, headlight te pawh hi a hma mi ai khan a rawn eng tak viau an tiin ka hria. Chuvang chuanin duhthusam thuak a ni dawn a, tun hnaiah hianin engati nge company hrang hrang hianin adventure bike leh hei Royal Enfield tam zawk ang a hmel hmanlai deuh engine changkang deuh khi an rawn siam ve tak chur chur. He trend hi India ramah chuan Royal Enfield in an rawn tihchhuah hmasak a ni a, chuan Royal Enfield hi an hlawhtling ta em em a, chuvang chuan India rama bike siamtu zawng zawng hian hetiang ang hi rawn siam ve vek an duh ta a ni. Adventure bike tlem a tlawm deuh a te deuh chi tin a retro bike kan tih ang khai Royal Enfield bike dang ang chi ho khatiang kha Royal Enfield hnung zuiin an rawn siam ve ta chur chur ta. Royal Enfield hlawhtlinna rawn duh vein a niang chu ber a chuan Royal Enfield hian UK ah kawnin designing house thar an nei a tun a hma chuanin hei bik ka zu sawiselna leh ka zu hmuhsitna ni lovin hun rei tak chhung an bike hi Chennai atanga chhuak a ni a. Vaipa hmuihmul tih ven vunin a rawn design chhuah kha a ngai khan rin rei lutuk a, Royal Enfield duh kha chuan an duh bur ta, mahse Royal Enfield duh vak lo tan chuanin ti ngei na a awm lo a ni. Chuan crossover bike an rawn siam ta 350 Hunter. 350 Hunter hi a hmaa Royal Enfield duh ngai miah lo tleirawl tam takin an rawn duh ta a ni. Chuvang chuan Royal Enfield market khan in ta pup ta. Chuan tunah chuan bike chi hrang hrang ti khan rawn hei hi engtin nge rawn an rawn tih theihna chhan UK ah khuan designing house thar an nei a, Triumph company atanga hla vak lo ah an siam a, an an headquarter kha hre deuh in an sawi dan chuanin Triumph designer tam tak te pawh an ru chhuak pawh ni maithei, an bike thenkhat hi Triumph a ang viau a, thil tha lo ni miah lo chu chu Triumph chu a nalh tlangpui ta, Triumph a rawn ang ta viau a, amaherawh chu Triumph ho man let deuh thai Thoin a let deuh thoin a tlawm a, a tha lo chuang bik si lo a. Chuvang chuanin Continental 650 leh Interceptor phei chu khawvel pum huapin retro bike hralh that ber a ni ta a ni. Tunah hian South East Asia bik takin Philippines ah te Thailand ah te phei chuan booking a thui lutuk ta ih an enge India ramah te engtin emaw ni India ram atang hian lak luh dan a hran pahin a awm em aw te an rawn ti. A chhan chu nghah rei a ngai lutuk a ni. Keini in helai ah Lawma Enfield atangin nghah chu ngai tho a, a loh theih lo a kha chu amaherawh chu helai atanga ih awlsam deuh kan lei chhuak thei kan van nei ka ti a. Chuan ih puar chaw te an kal dan hi ka lo thlir ru ve a. Ih tun hma chuan mi zawng zawng tih lawm thei a ni lo. Servicing lamah te pawh engemaw nih duh khawp lohna zeuh zeuh chu awm ve chang a awm ang. Amaherawh chu theihtawp an chhuah a, nasa takin hma rawn sawm tih ka hmuh hianin ah ka lo lawm ve a. A chhan chu bike enthusiast kan nih chuanin eng ang bike pawh zep bike a nih chuan kei chu ka lawm vek a. Chuvang chuanin adventure in thui deuh deuh chu ka kal peihna chi chu ni chi a lo a, amaherawh chu bike a nih chuan ka lawm vek. Chuvang chuanin ih hetiang hlawhtlinna in hmuh leh hetiang bike tha leh khawvel pum huap pawha mi in an khalh chak helaia Mizoram an rawn chhawp chhuak thei ka lawm hle a ni. In kal zelna tura info bikes in duhsakna sang ber kan ngah chu. Amen. Kha ka sawm hma ka sawi ang deuh khanin paisa nei teuh ka tih kha ka hrilh lawk miah lo a ti khan kha kha rawn sawi thei a, a tui vang a niin ka hria a, a lawmawm ka ti khawp mai. Tui lo tan ka tiang zat zat kha insawm chawpin a sawi thei lo a, kan thinlunga awm ang chi hi kan sawi chhuak thei thin chauh a ni kan tui hian. Mahniah khan Dealers Conference kan nei a, zawhna ka zawt teuh a CEO kha Govind Rajan-a kha zawhna leh chhanna hun an ti a, dealer 2000 vel kan pungkhawm a, zawhna ka nei ngah khawp mai a, zawhna pakhat ka neih chu adventure leh zual ho in inrilru awm ve ka ring a, hemi a hrang hrang angah ah khan in lo hmuh ve tawh ka ring a, hei ka sawi ang khan internet ah a lang nasa em em a, enge kha hming kha kan theihnghilh thut. Khami englo bik rally rally kit eng ang chi pawh kha an lo display a, chutah chuanin cross spoke ang chi kha awm ta a ni kan hria a, cross spoke chu hetah hianin ih a rawn chhuak a, spoke hmang tho siin tube hmang lo tura ti a ni ta, chu chu kha kha engtikah nge hetah kan nei ve thei dawn ka tia, India ramah hian phalna kan la nei lo a, Chinese siam kan la hmang a, Tunah hian process a ni mek a, thla ruk hnu vel te chuan awm ve thei mai thei an ti a, chu chu a sawi pakhat eng nge zawhna tam tak chu ka zawt a, amaherawh chu a dealership concern leh a product concern te chu ni tho mahse khang kha chu sawi lan ve kher ngai lovin ka hria a, chutiang chu ni a rally kit ang chi te pawh kha awm thei thui turah ngaih a ni a, tin Himalayan thar hi GMA kan tih a vuah belh tur te eng emaw accessories hrang hrang kha nuai chuang option a awm dawn a ni. Thil vuah belh tur kha tam khawp mai a, tichuanin chumi ni vang chuan a phur awm a, entirnan product dang daih keimahni bike a vuah vuah tur ang chi khatia va zawn chawp va zawn chawp ngai lo khan a duh chuan a tih theih dawn tho a, hengah pawh hian accessories hrang hrang a rawn siam leh teuh dawn tih chu hriat a, ih company dang pawhin entirnan Bandidos tih ang chi te, pit stop whatever kha tih ang chi tam tak kha a awm a, mahse anmahni Royal Enfield hrim hrim hian GMA option cheng nuai chuang man kha a rawn nei dawn a ni. Tin, Himalayan hmasa a kan vuah ve fo thin top box ang chi te pawh kha company tang chuan a chhuak lo mahse hetah hi chuan a awm tawh dawn a, chu chu a hluiah pawh khan a vuah thei tho turah ka ngai a, chutiang te chu ni a, option a tam em em mai a, chung te pawh chu a rawn thleng leh thuai turah ngai ta ila a phur awm khawp mai a. Hei Himalayan hmasa khan ni e, hetah hian Himalayan khalh chi kha in awm nual a. Thui tak tak in zin tawh thin a, a nuam ve em em mai a. High altitude ah khanin tlemin eng emaw deuh chu hriat em aw tih hi ka han nei ve thin a, Bhutan ah te kan han kalpui a keini pawh heng hi chu a ziaawm tur a ngai la. Manali ah khanin an test ride ah khanin a bhp tla hniam a high altitude vang a ni e tih te kha a ni a, amaherawh chu kan hriang a youtuber lar ve deuh mai Yami Noob kha kan hriang a, kha pawh khan a performance hi chhiatna em em chu ka hre lo tih te pawh khan a sawi a. Yaminu te pawh kha a nih na takah chuan Royal Enfield hmu sit lutuk thin kha a nia, a sawi sel nasa lutuk a, amah chu nuih zat nasa a, amah chu Super Meteor an launch dawn khan an han sawm hlauh mai a, Rajasthan ah khan test ride turin tunah chuanin a fan boy a ni tawh e chu ka ti miah lo a, mahra chu a ngaina ve ta khawpin ka hria a, hemi a product ina a tum a philosophy kan hriat chuanin thil reng reng hi a hmuhsit tak tak thei chuang lova, a ngainat loh thlawt hi chu awm a ni, amaherawh chu. Brand hrang hrang hian philosophy a nei a, tum a nei a, chu chu Royal Enfield pawn tum a nei a, khatiang kha a ni a, a aggressive deuh a, tlan vak vak ang chi ai mah khanin a touring ang zawng hi an rilru a lian a ni a, ka Pu Muantea thil tam tak a rawn sawi a, a lawmawm kan ti tak zet a. Hei vawilah in rawn kal a, rawn kal zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi a. Hmun danga tih ve kan tum a, vawilah hian lianpuiin mi tam tak sawm ila kan duh a, amaherawhchu hmun hrang hrang kan han bia, kawmchhak te pawh kan bia si dawt lai lo nia, hmun hrang hrang kan bia ti mai a. Mahse khua chhe tur nen a lo remchang lo zel a, kan showroom te ah hian ti leh mai ang u kan ti a, he parking te pawh tha lo amaherawhchu in rawn ngai pawimawh a kan lawm tak zet a. A hmei a pain in nei vek kan duhsak cheu ni hei hi la book lo chuan book vat a tha ang. Chu chu vawiinah pawh hian booking tih tawh te pawhin awm a, tun thlai hian tlem kan deliver hman turah kan ngai a, hemi logistics te a tih fuh chuan chu chu a nei hmasa te chu a van nei ah te pawhin tang dawnin ka ring. A hma a Himalayan hmanhmawh lutuk a an launch a engemaw glitch fuh lo deuh neuh awm ang kha. Hetah chuan a awm loh ka ring tlat, a chhan chu comprehensive deuhin an test a, tin company mi leh sa te an danglam na em em chu Royal Enfield ah chuan Govin Rajan a te pawh kum upa ve deuh tawh a ni a, amaherawh chu heng te hi a khalh vek a ni, Ladakh ah te pawh hian an khalh ve a, Chennai atangin Ladakh thleng nitin rider inthlakin tikhanin product development team te hemi engineering team te bakah khami a marketing leh khatiang mi zawng zawng khan an khalh vek a, khami experience kha nei vek turin an tia, chu chu a danglam ve na em em chu a ni a, an hei phei hi chu an bei nasa a, an uluk em em avangin a fuh hi ka ring a, kan khalh ve chhin te kha chu nikhat kha kan tuai ve nual kha a ni mai a, thui tak kan tlanpui hman lo va, tin mi hrang hrangin khalh tur a nih vangin mahni chauh khan a khalh theih bik lo vangin amaherawh chu a fuh dawn riau hian ka hria, a phurawm ka ti khawp mai. In vai chungah lawmthu ka sawi a, ei leh in tur te awm dawn a, chungte pawh chu min eipui ula tikhanin a ni mai ang hriat a. Khaw rawh zawhna pakhat a ni. Chili awm te rawh Himalayan hi a man kha a rei ruang hriat thei em le? Aw a man kha hei hetah khianin kan kan ti lang reng dawn a, hetah hianin ni 24 khan November ni 24 khan an puang a a man a kha. Chu chu a man a hi a colour a zirin a inang lo ta a ni. Hei hi a to ber tur a ni a, showroom ah hian nuai hnih singriat sangli a nia. A tlawm ber kha nuai hnih singruk leh sangpua a ni ta a, chumi karah chuan a awm vek dawn a. Chung ho ah chu showroom price a ni a, a showroom price chu India ram pumpui a inang vek dawn a, amaherawhchu chu kan road tax te khang vel kha inan lo vangin on road ah kha chuan a inang lo zeuh zeuh dawn. A to bera hi on road in nuai thum a pel hret dawn tihna a nih chu, chutiang vel chu a ni. Tunlaiah chuan affordable viau ah pawh kan ngai. Ri te pawh hriat chak awm lo le. Han ti rum deuh pawp pawp la. Hei Himalaya 450 chu launch zo chiah a, khuhhawnna te kan han nei a, tih khan walk around thuak thuak dawn a ni. Aw hei headlight hi a headlight atang kan tan ang e, a headlight hi tuna Enfield model ho a rawn chhuak thar ho ina hman led kha a rawn hmang tawh a, chuan hei mudguard pawh kan ta ang ni lo khan hei plastic hei enge aw 411 ang ni lo in plastic a design a pawh off road ho style rawn la deuh hlek kha a rawn hmang tawh ta chuan a ke hi hei Ih a rim hi langsar deuh chu a rim hi aluminium rims a rawn ni tawh a ni chuan upside down showa hei hi ni ta a nichinah khanin pu muan te khan a sawi teuh tawh a a technical specification vel kha chu kan sawi chiam tawh lo ang a amaherawhchu chu langsar deuh deuh keini a rider tena Himalayan lo kawl hrep tawh ten ah kan duh deuh deuh kha rawn sawi dawn a ni chuan exhaust hi hei a hma kan tang a sei put kha ni tawh loin te fel deuh. Ri pawh nalh deuh mai a rawn hmang tawh a, chuan a ke hi 140 17 tho kha a ni a 140 a rawn hmang tawh a a 411 ai khan a rawn hlai a chuan a back light hi hei hi hriat khawngaih lo awn lawk aw a back light ah hian indicator a awm tawh integrated brake light kha a rawn ni tawh a han hmet chin teh brake kha aw tihian a eng tawh ta a ni brake hmel a hran pahin back light hran a rawn nei tawh lo ta indicator a ti tel nghal bawk a indicator please indicator aw hei indicator ti hian a ni nghal bawk a back light a rawn a rawn ni nghal bawk ta chuan. Hei hi top box tur ar englo hi max load capacity hi 7 kg a ni a chuanin hmm engine hi hei hei hi engine a ni Enfield engine dang nen chuanin thlau ta khawp mai chuan liquid cooled engine a rawn ni tawh a hei liquid cooled hei radiator a ni a hlai tha peng peng khawp mai tichuan. Tanky hi lai pup tawh a 17 litres a leng a chuan hei hi TFT display kha a ni a on chhin ang a mawi khawp mai umm hei hi digital mode a ni a map ah phone atanga android phone atanga kan connect khan tah hian map google map te a rawn lang dawn a tin vehicle details hrang hrang chuan a mode. Joystick hrang hrang awm ta hei trip trip te kilometer leh liter lai hi 20.8 kilometers tlan tawh a chuan 10.2 kilometer per liter ang a average trip a ni ta chuan 18 kilometer per hour a chakin tih te hei hrang hrang bike tlan chhuah 1 hour leh 10 minutes vel tlan tawh tihna a ni ta. Chuan hei gear te leh hrang hrang kha auto ah hianin a awm teuh tawh a ni. Chuan hei trip one ti khan ih a warning helai hianin eng emaw ih issue vel rawn awm chuan a sensor velah hlai warning a rawn pe dawn ta. Chuan hei analog mode in a dah thei bawk ta. Hei ride mode hi hei ABS on in a awm ta. Chuan sorry sorry ABS rear ABS off maw tih hian a hnung ABS a in off lang a chuan ABS on eco mode ah tikhan hei ride mode hi chili rawn awm ta chinah khan a rawn sawi tawh kha ti hian kan hmu chiang turah kan ngai a chuan chumi lo ah chuan hei home button ania helaiah hian hei hei a home button ania helai hi joystick helaiah hian a awm bawk ta helai mi hi joystick ania chuan helamah hian. Manual button helai hian awm bawk ta chuan helai hian hazard helai hi hazard a ni ta chuan home button analog hi ka la thlak thiam chiah lo te analog thlak dan kha hei analog display in a dah theih ta hei hi digital display a ni ta ti hian digital mode ah chuan rpm hi helai hi a hmang ta rpm kha aw pawilo ai pawilo pawilo hei rpm a hmang ta tia kan en loh hian hei helai hi chuan a chho zel ta chuan lai hian sawi tak ang khan google map kha a rawn display thei dawn ta a ni hemi hemi display digital mode ah hian maw aw tikhan hei hi analog mode a ni leh ta chiah ta a mode kha i thlak theih ta a ni chuan analog mode a kan dah hianin hei time leh hei hi ambient temperature te tikhan a la awm ta chuan hei hi rpm meter kha a rawn awm ta chiah ta a ni tihian hei kha kha a thlak thei ta a ni chu digital digital mode leh analog mode khan a dah thei a ni chu chuan kan kan tlan chhuah chiah khan gear a kan dah kan tlan chhuah chiah khan hemi black display hi a white ah a rawn inthlak chuan a thla a colour a kha change theih bawk tikhanin hei black ah a awm a white ah pawh dah theih kha kan sawi a chuan helaiah hian usb charge na hei charging port a awm a helaiah hian hei changkang reuh khawp mai a inchhin khep khep mai chuan hei helai kan hmu ang a showa showa upside down fork a hmang kan tih tawh kha showa hi khawvel pumpui a fork siam tu lar lutuk a ni chuan a a hnathawh dan chu nichinah khanin Pu Muante info bike lampang khan rawn sawi hrep tawh a ka sawi leh tawh lo ang a kha aia chiang khan ka sawi thiam chuang lo ang chuan hei hi led light kha a ni ta a chuan hei hi a visor hi ah a rawn chawmah hi chuan a te a hmang ta a chuan rally visor kha ih a sang hei aia sang hi vuah vuah belh theihin a awm bawk ta Touring touring aw touring touring visor ang kha a sang a awm bawk ta a ni chuan jerrycan hi chu hei a vuah theih tawh hmel loh a awm danah hian mahse soft luggage vel vuah theih turah kan ngai a aw chuan sawi tak ang khan hemi bike hian G_M_A. Ih hemi gear leh accessories hrang hrang hi nuai chuang man vuah belh tur a awm a rawn chhawm dawn a ni a rawn chhawm dawn means a lei tur a awm dawn a ni chuan hei side glass te pawh hi a dangdai khawp mai hei hi an an en vak vak ila hei hi ih Himalayan hemi 450 ih bik a thar a ni a dangah a rawn la hmang lo hemi hemi side glass hi chuan a seat hi hei texture a nei ta kan hmu thei emaw ih a bawl ṭek ṭek ta a ni chuan hei puan pawh tha khawp mai a chuan a seat height hi 8 825 a ni ta hei hi a hniam zawkah kan dah ta ih youtube velah khan en ula hei hi awlsam te in a seat hi kan hawng chhin anga a seat hi awlsam te in 845 hei ai sangah hian a dah chhoh theih ta. Hei hei hi hetia hei helai thlak tia thlak thleng hi a ni mai ta a ni tia thlak thleng hian an vuah kher tawh lo ang a tia thlak thleng hian 825 kha 845 ah a rawn chho ta sang ta zah mai a ni keini pawn kan inrah khalh pha tawk tawk chuan Himalayan hlui ang lo deuhin hei battery hi awlsam deuhin helai hianin a a awm tawh ta battery haw englo a hi a post a hi ti hian awlsam deuhin a phawi tawh a hma mi kha chu a pangah khan a awm ta vuah luh kha a har em em a tawt bawk sia vuah luh leh phawi chhuah har lutuk a vuah luh lampang ah a tlawt tlawh luh te ang a then ah phei chuan khatiang vel kha ania mahse tah chuan awlsam deuhin a awm a chuan ih hei hi hei chu abs module vel a ni ta tangkai lem lo chuan a hma kha chuan 411 ah khan air filter kha helamah hian a awm ta. Lehlamah ih helam pang side ah hian ih battery a awm a helamah hian air filter a awm ka tunah chuan tanky hnuaiah hian air filter a rawn awm daih tawh ta aw chuan plug tih vel te zawng zawng pawh tanky hnuai vek hian a awm ta khatiang thlak dawn leh lo chuan tanky hi down a ngai tawh dawn a ni amaherawh chu ih singkhat kilometer singkhat ah ih service tur a ni ta chuvang chuanin thlak reng kha chu ngai chuang lo dawn lo ta chuan sila kan lo sawi kan lo sawi chu hei hi foot ah rear foot pack hi. A hmai hian rawn hei hi a rawn tawlh hma ta hret ta hei nen hian chawn vel chu tlem chuanin a ber ve duh maithei hnung ami ten chuan hei hi pawimawh deuh chu hei hi helaiah hianin rubber a awm ta helaiah hian khulai khawi hemi ih a washer hnung chiah hian rubber a awm ta hemi hi helam pang zawng hi chu che sia va bet a ni ta helam pang ho hi rubber hian hemi a dampener a nia a vibration na tur lo ti lo absorb tu tur a ni ta chungah chuan a enge a vibration kha an na dawn lo a ni hemi vang hianin aw a shock ah khan na dawn lo ta chuan hei hi a foot pack hi hei hi thlawn theih a rubber hi a cushioning a hi thlawn theih ta chuan hei engine kha dangdai khawp mai Sherpa 450 engine a ni hei hi engine thar hlak a ni ta ih Enfield motorcycle a liquid cooled hmasa ber a ni chuvang chuan Enfield fans tan chuan a chhinchhiah tlak khawp mai hei ih Enfield product hi tun hma enge a patling em mai kan tih thin kha tunah chuan technology thar nen changkang telh telh tawh a ni chuan a tyre hi hei hi hei hei a thar a ni ta hei market ah chuan la awm lo ang a hei all terrain tyre a ni ta ih a hma khan dual purpose tyre an rawn hmang ta tunah chuan hei chu all terrain a ni tawh e an tia siat siam tho a ni a market ah la awm lo a a rawn awm vat tur a ka ngai chuan a disc brake hi 320 a ni a hma mai ah khan a hlai zawk chuan a englo hi chu bybri tho kha a ni a ih chuan hei hi fork cover te hi rawn chhawm ve tawh ta hei plastic a nia chuan hei a line eh chuan pawimawh deuh hei hi a throttle hi ride by wire kha rawn ni tawh ta rawn changkang tawl duk a tun hma a hma mi ho kha chu cable in helai in pawt thla a khutah throttle body atang khan cable in a zuk pawt ta tunah chuan wire ride by wire an tih kha wiring vekin hei a kal tawh ta changkang lutuk ta a ni chuan a clutch te pawh hi clutch leh a clutch hi slipper a ni tawh ta hetia kawng kawia vela speed high speed a kan tlan laia gear lian a luh thut a ngaih a hnung in paih pawp pawp rum vung vung ang kha a awm tawh lo a ni chuan hei handle bar hi en ila pro taper handle bar tih vel ho a lai rawn ktm te pawh a ni ta lai chhang khan hei hian rawn arh tawh a ni lai hi mum lian ta chuan hei hi sin ta ti hian lai hi rawn chah hei hi enge ih a daih rei na tur a shock aw stability bakah a shock ah enge a handle bar hi tlo tawh dawn a ni hma 411 kha chu han thluk pui ila original handle bar kha a kawi nghal mai zel ta mahse el a kawi hma vang khan el ngil pawh kha a har lem lo a hei chu ka hre lo le kan la tluk pui loh vangin chuan tanky hi 17 liters kan tih tawh kha chuan enge kan la sawi leh loh e swing arm hi mawi khawp mai. Hei swing arm thar a rawn hmang a chuan shock hnung shocker hi hei tun hma mi kha chu dragging system tho a nia hma mi pawh kha hei pawh hi dragging system tho a nia amaherawh chu a hma mi kha chu ti velah hian chhuk thla ta a ni ih 411 ho kha tuna kan bike ang ho hemi hi chu hei ti hian he hi tah hian a chho a hei a angle kha 45 degree 40 degree vel dawnin A englo tak hian shocker kha a eng enge kha a shock a absorb dan kha a dang dawn a chuan a ground clearance hi san bakah tun tuna kan him line ho hi enge bottom kan bottom hma em em a ni hnung hi a hnuai hi ka tihna chuan hei chu a suspension hi rawn stiff tawh a hma ai khan a stiff zawk a khalh enge kawng chhia pawh ih a su dulh dulh tawh lo a ni chuan heng hemi guard hi hei plastic ni mah se 411 ah khan hemi ih master cylinder hianin ih guard a rawn nei lo ta kan vuah belh deuh vek ta tunah chuan hei guard hi rubber ah plastic ni mah se hemi guard hi a rawn chhawm tawh a hei hi a tha khawp mai chuan hei a brake englo. A pedal pawh a rawn hlai deuh tawh bawk ta. Chuan amaherawh chu chutih rual chuan hei chu nakinah a thir accessories vel a rawn awm leh tho ang a, tin ka sawi tak ang khan Enfield hianin GMA, Genuine Motorcycle Accessories, nuai chuang man hemi a vuah tur hi nuai chuang man hu a chhawm dawn a. Hei pawh hi guard vuah chu la ngai maithei. Chuan tyre hi aw hei size thar hian grip red. Red Street a rawn ti a aw tyre hi hei 140 by 80 17 a rawn hmang ta 17 rim so a ni ta mahse a hma ai khan 120 by 90 a ni ta a hma kha hei hi 140 by 80 a rawn hmang ta chuan Seat Grip Red Street RE a rawn tih hi maw RE Royal Enfield radial tyre a nia hei hi 140 chhah hei hlai hluk tawh mai a ni. Chuan sawi tak ang khan all terrain ih eng nge all terrain ah Enfield company lampang chuanin ih vur ah pawh a hma ami kha chu vur vur vel tlana a tlak lo a hei chu vur ramah pawh a tlak e an tih kha a ni mahse a daih rei lo hle maithei a soft viau chuan tah kha nia hei tail hei rawn slick khawp mai a tail pawh chuan hand grip hi Chinah ka sawi mai hand grip hi hei hand grip thar vawn a nuam lutuk chuan hei a toggle switch pawh hi toggle switch hi tuna Enfield motorcycle rawn chhuak tharah chuan toggle switch hi rawn hmang deuh vek tawh ta hei hetia hei toggle switch chu ni ta hei he lamah pawh hian toggle tia englo hi ni ta mahse hei hi a nge a rawn danglam ta a ni design thar a rawn hmang ta chuan hei analog ka tih kha ah joystick ka tih kha helai hi joystick kha. Lai ania hemi englo control na kha maw chuan helai home button a awm ta home button chuan hei hi hei a lever hi a chhunga kawta a ni a hma a kan kan bike ah khan a a solid vek kha a chhunga kua hei hi weight reduce nan chuan hei hi a hlai ta bawk a hei hlai deuh hlek ta mawi khawp mai. 90 by 90 tho kha a la ni a size hi chu in ang a 90 by 90 tho a ni a chuan marawh chu hei a company te dang lama hei show a fork kha ania chuan abs kal dan hi hei a hma kha chuan line in tian engtin mawni hei saw lamah sawn a kal deuh nuai ta dawn chuan hei fel fai deuhin abs line hi a rawn kal tawh a ni Himalayan hlui ho ah khan sam guard kha a rawn chhawm sa bakah hemi hetiang aluminium ang hi rawn ta hei chu hei plastic a rawn chhawm hmang tawh ta mahse hei hei thlak tur a awm vek ta thir aluminium ang khan a thlak vek theih dawn bawk ta chuan a rail a rail pawh hi chhah tha tam tam khawp mai chuan hei a chahbi looks pawh rawn thar ve tawh a nih hi Himalayan a nia full digital fully digital a nia hei analog mode a nia. A hma lang kha map vel lanna kha digital mode a nia hriat sound lo tih lang lawk chu a sound tunah kan en lawk ang ka ngaithla lawk ang vin tha thak thak tawh a nia aw. Ok sound pawh vin tha vin thak thak tawh mai a ni. Engine hi chu enge a specification a bore size tih vel neuh neuh a ka sawi vak dawn lo a ih a duh chuan youtube ah tam lutuk a technical specification kha chu chuvang chuan a nawlpui a kan hriat tur te kha ka sawi duh e chuan hei hi. Catalytic converter kha a ni a, a hluiah khan helaiah hianin lian vak loin a awm a, tunah chuan lian puiin a rawn chhawm tawh thung ta. Amaherawhchu chu hei hi a lak thlak theih plus point chu tak chu hei hian weight a englo bakah tlemin ti chak lo ve deuh thin a, a in filter avang khan a chhung a inhnawh hi hrang hrang filter a awm a chhungah khuan helaiah hianin hei nut system in a thlawn mai thei a ni. Bike thenkhatah chuan tan thin chuan helai Enfield i hmanai hnuaiah pawh khanin ih an tan a chuan la chhuak a tiang khan englo thin a mahse hei chu lak chhuah ngai tawh loin mahse BS6 compliant a nih vang khan hei hi a awm ngei ngei tur a ni tawh ta ih a awm ngei ngei tur a ni chutih rual chuan legally chuan a theih loh a mahse hei kan sawi ang khan kan lak thlak thin kha lak thlak chuan tia zawm khan chak sawt bakah ri pawr sawt ang kha ai khan maw hei a swing arm invuah dan vel leh neuh neuh hi changkang tawh lutuk a. Hei kan thlir reng mai a ni. Chuan ABS tua channel kha ka chu chiang sa sawi vak ngai lo. Chuan e chinah khan clutch kha slipper assist vel kha ka sawi tawh a chuan six gear kha kha rawn awm tawh a ni. Hei hi six gear thleng 411 kha fifth gear thleng a awm a highway vel kan han tour a touring na kan hmang tak tak a highway velah khan fifth gear khan a la rum hei potential la nei sia kan rap a awm lo A lo awm tawh thin lo, kan rap kan rap leh thin a, tunah chuan six gear kha a awm tawh ta a ni. Chuan ah englo hi a hma mi kha a hma mi ai khan hei hi a let in a rawn chak ta a, bhp pawh 40.2 a nia, chuan a torque hi 40 40 nm a ni ta a, a hma mi kha 37 vel a nia, bhp kha 24 point some 24 point something vel a ni ta, ka chiang ta chiah lo a, khang kha a engine hi let in a rawn tha ta, chuan reliable turah. Ka ngai reliable tawk turah ka ngai hei hi chu. Chuvang chuan chuan a man hi hemi Hanle Black hi on road hian nuai thum sing khat nuai thum sing hniang vel ni dawn ta a nuai thum sing khat leh sang riat leh tih vel erawh aw lai hi nih hi a man chu nakinah ka rawn ti lang tho turah ka ngai a Hanle Black hi 32170 a ni. AMC tih vel te registration RSA tih zawng zawng nen chuan ih china an englo ang khan all India ah hian ex showroom price hi chu 284 hei nuai hnih sing riat sang li a ni ta. Chuan nakinah hei hi kan rawn ti lang dawn nia ih a model hrang hrang a variant hrang hrang a colour hrang hrang nen ih chuan booking in hawng tawh a sing khat cheng sing khat in book char char theih tawh a ni. Ih hei hi ih hemi ama class ah chuan I Enfield chu hma sawi tawh ang khanin competition i a tha company lakah competition a tha thei em em a, i ama class si ah hianin hetiang a tha quality si ah hianin a man a rawn tlawm zel ni company dang ang in ang lo takin a man a tlawm zel a affordable a affordable em em thin a ni chu chu a plus point ni rawh se kha zawng kha i helai walk around kan theih chu ni ta ang se. Nakinah test bike tur hi rawn thleng lo hei display bike tur a nia test bike rawn thlen hunah nakinah review video te pawh kan siam thei turah kan ngai.